he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak le tur chu engwangin nge ui hian zo te a huat ti ani enge nak tu ka hian kan eyang ti chungai to ngai na po ka hre hlol lo tin mei thai wang chuan a fa panhena chuan a hrila a fa pa chu chumi tuk chuan na tho tur zong tura chua atum lai tak ania anu hena chuan pathian ten min pe mayang khoya emo dar chhar tur ka mu mayang chu ti in hlim om tak hian a changa ma se a ril ru taka chuan khoilama nge a kaldon ti po a hrelo classic lai ania avot em mai boxi vur te tla in thlila a thovuk vuk mai nen chet vel chu a har sa em meya wang in chuan a dol zo meu tolova a chunga vurit tak chuan a in chung te chu a ti chim deuh bok nen hurricane thlipui chuan a bang te chu a ron nuai boka minglia chu zan khowat tak maya chuan zan khwa in thlipui chuan a chem bok sia pneumonia a ve pha ta hiala ni tam tak dam lova a om to awang chuan an poisa khol chhun te chu damdoi leinan an hmang zela relo te a chuan an khol sa te chu an hmang zo tamaya minglia tho thinna dora chuan a aya midang an lo chhor to bok si a topa chuan mingli chu adam lo na khuma tang chuan a lo tho chuaka na ram thok tur chuan ala chak lo hle maya chu wang chuan an omna then om le an che vela chuan na a tho ve thei om ang reng a om lova zantin mei chuan ina alo hoa beidon lo ram atuma ma se a thinlung chung rila chuan na satakin alungaya ani ang fapa fel tan chuan thomhno le ei tur mamo em tu anu torna chu mu a hrom hle ani akal chuan hu chuan chu mei thai khongai thlak tak chuan a thinlung tha tak mai hi malsom ni mol te se tu nu te ma hian hetiang ang ema fapa tha hi chu an nei theilowang pathian ten min pe ve mayang ati thin hi a thlen dik nge ka be se hei kar ngomoza chu a hrom berlai ani nge yang kapum te la chu mi hausa te thlok ang main a ruak ni in ka hria sazu te taknial po in kan in an ro san to te bi khongai thlak tan po engma om to lo chuti line kan uipa blackfoot la riltramin a thilo chok ania atia chunuin aran vulte a chamtel lai chuan a zo te khongai thlak tak chuan lo zom niom tak hian a lo miawa a uipa po a lo bau khara ani pahni po hi kil khata inti lum tumin in hngem chialin an lo bok dona chuti lai tak chuan an get churing deuh hian an ron kik ria mei thai pi wangi chuan lo lu ro a lo tia chuta kong khar bula lukol tal mai puithiam lo dinga hmu chuan mak ati nge mai chu pa chu ei tur zonga local ani nge ringin apoi hle mai engma kan nei lo eng tin mo kar ni chung chu kanin no vel mai mai ni tuna chuan ka fa papa ladam laya kan thil ei thin kan hriat reng na mangin kan la nu hram ani hi kan zo te po hi a ma chuan a thau theilu tuka in chunga po alon hlei theilo kha ania tuna chuan han ente a cher to lu tuka I mu thei trok chawang nilove apoi hle mai ka pui theilovang che thian pa pui thiam hei heti mai hi kan ni dan chu nia I mu vek hi ati zung maya chu pui thiam in met fai tak mai chuan kut do tura local kan ni hleinem tin ngil nei mel takin mei thai nu chu a han era engtin nge ka pui theyang che ti mu tura local mai kan ni lom I fapa in petak tong trai na chu pathian ten an ngai thla ni itana in hlan na te chu I thi hun ngak lova teima taka ati wangin pathian te chuan an choi moya adam lo tang khan rinom takin itana thoka a felna awangin loman pek an du ani chutiang bokin nang po nu thatak mai inia thilpek
karon ken hi idong theyang atia piwangi chuan a thil hria chu oi har sa ati kher mai puithiam chuan khongai na tongkamte amang boxi chuta ba deuh tak hian engei soyom zia kan van doina te min ron lui zat turin ilo ka lem ni ati nok nok maya puithiam chuan ni te su e a hei kota hian rangka chak bil tero te ka kenga engei to thiam phak ayana sayan thil ati theiti I mu mayang he thil hlutak mai hi I hnena ka hnu chhia dona pathian te chuan I thu oi awangin an pe che ani atia piwangi chuan puithiam pa thil ken chu hnai fashana azuk ena ni e to tham tak chuan a hral thei don kha changphut ni engemaw zat la tur a lei thei don hi kalome o puithiam I khongai na wangin kalom lutuke atia puithiam chuan ma se engti kong main he bitil hi I hral tur ani lowang a chan chu I dam chung zonga I pum ti por thei tur khopa thil ti theina anei alom alo tia chu puithiam pa thu sei chu mak ati em awang chuan piwangi chu aka hau maya chuta puithiam chuan ni e min ring hlel tur ani lowang ma se kathil hril tur chi ngun takin ngai thang che cho I du piangin he tlero hi ketlia tui I chuan so chunga I danga mi thum hnuah chuan a chin chu I honganga a chunga chuan in zanria tur chu I ei to zong zong a fu ber maya chum sale savat vatin alo om mayang atia chunu chuan phur takhian tuna ka ti chin ngal thengem ti in azota puithiam chuan ka kalvele atia kongkhar khar ani vele chunu chuan mei a chema tui a chuang tangala tui lo so vele chuan tlero chu a thun ta chuta damling te u ka hnena lo kal ro cher thei to pa cher ka ni hi damling te u saver vorin damling te u bel hi lo khat ro tin a chambol mot meya minute thum hi a thleng thei don lo emoni le puithiam khan thudik a soengem chutiang chuan ketlia tanga tui hu alo chhuwa hlat hlat lai chuan a thluak up a to tak chu a phiruai ani ber mai chuta a chin chu alo in hong ta a ngak thei to lo e khai a vahan mak tak amit muange chuan voksa dumpling te chu bel ko tlang thleng mai chuan tui so a chuan ron sot so meya dumpling tui le thaber ber ala e ngai lo khopat tui mel te chu chuta han e tran ta a e le zela apuma alen to lo thlen chuan a e ta chuta azo te le uite po chu an puma alen lo thlen chuan a e tir ve boka uipa blackfoot chuan zo te luvar te bi anti whitehead anti bok nena chuan zoi sup hian atopa chuan van neina lo thleng ta atia ti chuan pondilum ai tur chuan an chuak ta eitur zonga tlan bo lovin kar khat dang ka om le thei po kalo ring to lova thil nge thleng ti po hi ka hrilove ma se pathian te zo tul na po a om love ati zom le a piwangila chu hlim em mai hian alama afa palo ho hun na lo hrai par hlan chu a ngak hlel em maya tlangwal khongai thlak tak kan van nei na a mu huna mak ati tur zia mai hi anu chunga a fel em wang vek ani le ngal atia minglia alo ho chuan a mel chu adur deuh khup maya anu mei thai chuan a beidon na mel chu a hai ho lo chuta hlim tak mai hian local te ka fopa I mel kha han ti faila han nui ta che pathian te chu kan chunga an tha reilo te a an hela chi bei buk na awanga loman ro pui tak chu I mu mai don ani ati pa chuan rangka chak bil chu tui so ba chuan a thlaka me atwal tha so bok ngal boka mingli chuan anu chu a le der ni in a hria a chevel chu a en tareng rengot maya a korlum la nei om chhun chu hrala changphut tlema zawng anu tana le mai turem niang ti te angei to ta hala chuti lai chuan an uipa blackfoot chuan a kut chu a ron le saka kapu in ti hlim te itan van neina ron in herania ti ni om tak hian zo teluvar te bi po thu thlenga
lo zuang chavin a ron thori ve ber boka mingli chuan rei anga angai lo mit khapkar emo enge mit khapkar emo le ka chuan anu ko ri a hreta a ka fapa dokan hi ron kil toro le heng dumpling sa vervor te hi eita che a ron ti tamaya a thil hria chu adik che em a beng chuan a phatsan em a beng chuan a phatsan em niang ani silo dokan a chuan thleng lian tak khat nokin voksa dumpling ti hmel em mai chu alo in chopa anu ti lawa chuan khovela adu ber mai ania mei thai piwangi chuan engma min zot lo khan ei phut mai ro I por hon engkim ka hril vek ang che ati sawa thuron fing tak ani e relo te chuan minglia chopstick chu hlathu twinkle twinkle little star ti ami ang dewin ade deuh sar sar maya a eirein a him hle maya chuti chung zong chuan anu fel tak mai chuan alo thlir deuh maya a fa paril tram hanin ei por lai mel chu hlim em hian a thlira chuti chung chuan engthil nge lo thleng ti hril hlan chu a ngak hlel na samaya chuta a fa pain ka khatron tona ei lai chuan insum theilovin ente ka fa pa ka ro hlui ti in rangka chak beetle aken chu a hmu tira a fa pa chuan ama sain eng ang ferry mi ho sain nge kan kuta silver lo da ti min han hril phot mai te atia anu chuan chu tak chu lom hrit che ka tum ti in a han nui deuh hak hak phota chu tiang ferry chu voin chahnu lam khan alo kal nge lom puithiam lukol angin a ronin chei mai po a kharang ka chak beetle chau kha min ron pek chuania ma se khathil kha cheng sang tam tak hen na hlu ani sin atia tlangwal chuan chu thil chu a khoi deuh nuapa a hriat na te chu a ring hlel ruma a thil ei tui em mai phena thuruk dik tak chu hriat thuai a chaka anu hnera chuan ma se kanu he dar tlera ule ka dumpling ei hian enge inzom na nei heng voksa dumpling ka ei to azonga tui ber mai te hi ti in a han zot thale a anu chuan tlero dar tharok che chuan ka fa pa I thil soi hi ishelo ani hi ka thil hril tur chengun takin ngai thala imit atimeng kok mayang atia chuta thil thleng te chu a hril ta a soi zo pa chuan dumpling la bang te chu blackfoot le tabi te e tan chhuata ada an re theina chu ana sat em awang chuan ei tur om ang chu an dap chuak ne hle thin awang chuan chutia anuin an ui le zo te ei tura dumpling ada thla chu makati in chutianga atilai chu mu po ala mungai lo ani tuna chuan du thu samin him takin an nu fa ba ka an ui le zo te an zawai mei chuan an om ta choi tur an du ang zong tui tak te chu an bel atang chuan an beetle te tak te chuan ape zela savabu sup te shark pang par te ba ka ei tur tui hnai za chuang tak meu an du apiang chu an nei thei to ani rilo te a chuan mingli po chuan a chakna te alo nei le ta a ma se hlo thon om deuh mai chu mingli chu engemoti takhian a that chhevei ta riau maya a chan po hna a tho ha angai tameu silo ani an ran pahnih ui le zo te po chu an lo thau ta in an hmul te chu a sein a tle suau maya ma se le van tuai thla tak mai Chinese ho thu fing angin chapo na chuan lungai na a som lut ta an chung ka tlem te chuan an van le na chu chapo nan an hmang tan ta an thian te le an chung te choya an soma an ei tur tui tak te chu in ti theinan a man nuam an ti awangin ni khat chu puchu ate nu pa khoshana mi te chu an lo thlenga piwangi te khosak dan sang takan ron hu chuan mak an ti hle maya kut do cho ang maya ho tak an ei do ne mo an nin ti lain pumpuar lai khopin an hong ta mai sia pichui chuan an ei tur te kha khoi atanga an nei nge ti ka hre chiang ani mei thai wangi khan rang ka chak te ro te tak te bela tanga la chuaka an almira a thuk ro zo lai ka hmuni kha thil khan engemoni thil ti theina ani chiang mai chuan a thil chuan a chaw pa te khan voksa ti te dumpling a ti ri te po ka hriani ati de mol mola a pasal chuan
thil ti thei a enga tinge mo mi te hian van le na zong zong an nei bika ke ni ve hi kum khwa kan re thei mai le tinge piwangi te thil te rote thil ti thei chu ni rei lo te chung ho kan dil mai lo wang kan ho chungin kan ru in khong ri hlok hloka te hian ti sa te po kan nei ve pha nga tha takin kan hmanga nga a thei ve le kan pelet le mai don alom atia pichui chuan an kyang hnaya an da rang sia chu chu a thei po ka ring chi alo ani en tiklai nge an chua san lai I mu ngai reng reng tuna pheichon na thoka an chua ngai to si lova an in la chuan pindan pakhat chaw neya kan pindan ain alian bik lo le ngal chuwang chuan an tlero chu ho sak a har ngotang a har le zwal chan tur po alo om lal thil ruk ain kuddo thil ruk sak a har jok bokani atia chuta kut ben chiam pa chuan van ne na kan nei vo in ni hian temple fair an kal don ani piwangi khan a fa pa hne chohnulama temple hruai thengil lo tura a cha lai ka hre ru lom kavalu ruanga bom chunga athu ruk athil ti thei te chu kava ho sak donia atia a pasal chuan blackfoot a khai hlau levem ni ti in a lo zota piwangi chuan a thaulu tuka bo kolvel bak ti theidang nei hleinem mei thainu kha alo le thutani tak le ka bakil zanre elaya ka thau kha zong turin ka lo leta ka ti mai don na lom atia a pasal chuan a tha ma se kan hre reng tur chu kan ho ringota kan ru lo ani ti hi piwangi te la hi kan tan thian thatak an nia chu loba an ina chei kham hlim hlot kan ni boxi atia piu chui chuan fin takin angai to lok na savek phota piwangi te na chuan akalta a darkar khat nu vela chuan hlim tak mai hian ina chuan a ho thleng le ta a pasal hne na chuan puithiam pa tlero a hon chu a mu tira piwangi te ina alu lai chu tharau tak nial poinan mulo ui chuan eng thom ma asiam lova zote po chuan hmel hriat lo a mu awang chuan amita khap satlia chuat laia chuan amule ngala piwangi temple fair atanga lo ho chuan zanria savervor ei atum nak lai chuan a ro chu abo ani ti a hreta chuta zet chuan na satak mai na trapta abo tak tak ani ti a hriat thiam me chuan hun po akal duak to mai ni a almeira a bom te a da na regot po chu voi som chuang a en non to a ruak hiaw mai si rin harsa atinge mai anin chu cyclone in a ron wai hi a ang bera uluk le muang changin mi vandoi pahni te chuan an rangka chak bitl chu an zonga ni tam takaral nu chuan ei tur thale tam tak nei thin chuan ril tram an han ma chon le ta chu ania an tan chuan hun har sa tak alo thleng le ta o khatiang nun nuam tak kha ngaya lo nei hlo lo sila ama a har sa taka ei tur dap chopa an omlai anga han om le chu an tan chuan ava han har tak em ma se mei thai le afapa chuan an ei tur tui tak tak an chana wang chuan lungai hle ma se an ran pahnih te tan chuan a har a hrom le zwala kutdo ang mai in kholaya ei tur zong kwal tura an chua lo ngai ta uile zo te vul tha tak tak ten an hnim po an hnim du lo ang te chu an lak alo ngai ta ni khat chu ni tam tak ril drama an lom hnu chuan zo te bi chuan phu em hian te bi chu a ri ta teng tung maya blackfoot chuan engi hriata ril tram wangin I a zo ta nge uili iman le zo kem ni ti in alo ngura whitehead chuan ka om dan hi ka ngei to kan boina lo chua chan hi ka hria ni atia blackfoot chuan I hret che amo alo tia whitehead chuan o hret che min ti el level mai ngei to ma sang che a chan po ka kot pha hian I hmalam hun tur ka kolania I mu thuai mayang atia blackfoot chuan ani thinrim na tur I nei lo ni chu chuan eng thil nge mu chua sazu te hian mei pakhat thau an nei ti velam ni alo tia tebi chuan ama sain kan chung kwa hian kan van nei na nei le tur hian min pui in huam
in huamangem ti in azota ui Blackfoot chuan bau khar khar pa hian te reng mai mol veu lo la ni mai tak zetin kan van leina mu let le nan chuan idu apiang chu ka ti zelang ti in him takhian a mei chu a hem vut vuta tabi chuan ole a thai ro mandan chu hetiang hi aniang kan pi rang ka chak bitel kha hei na tang hian ruk chwa ania bela tanga kan zanria chutam tak kan don te kha ila hria ti ro a ni tin hian kan pi chu thil chu abom te tang kan pi chuan thil chu bom te tang chuan la chhuakin bela hian la thlak thina ni kha chu thil chu kama ron lek chhuakin ente pus heta hian kan hlim em na san hi a omania itani seidu tlom ni atia anui hak khaka chuan abom te chuan khungin almera khan ada le ta ni a hantia Blackfoot chuan chu dik chi amo enga tinge ma khan enge motali soi si lo atia zo te bi chuan puchu atenu pa an local ni kha ila hrengrengem pichui kha kan pi le pu te chwa hnu khan chuthnulama alo le te kha kalo mulom bom duma tang khan rang ka chak bitel kha ala chuaka amak chu ka tiviao na ru ani kha kalo ringai reng lowa ma se karei kalo ring swal hle ni tuna chuan kan chan ngei tur tam tak chu an nu pain nuam ti takin an ei tron tamai sia atia Blackfoot chuan ngur chur pa a ngau ti chuakin iwa beyang alo tia tabi chuan chu tiang chu ati chi lawang a chan po chu tia kan ti chuan an mani chan chu a that zok don tlata bitel chu kan dua chu poimo ber chu nia hupa chu mihring kuta kan daang chu lam chu keini lowin rol na tur ani lo atia Blackfoot chuan chu ti enge ti la iti ke chu engti kong point ilam ka tang don nia atia tabi chuan puchu ate ina kalila bitel chu walak tum phot meang atia chuta Blackfoot chuan khaio zo te kan ni lo hi awahan poi tak kan wakala ni chuan chung lama kalut ve thei om si lo a chan po ru te chuan an get an kal thale thin sia nang ang chu ni vela banga te po kalon ve thei om sia avoi khatnan zo te ni ka wahan chak tak em atia zo te chuan kan pahni in kan kal don ania le lui kan don la in hunga ka chuanga ram samak tak laka min veng bokanga chu te in kan thlen huna chuan banglon lon liamin ti tur dang jong chu kein ka ti vek mayang ilo ti le tur chu pona min long hak anga kan lo man ina kan thlen theinan min puyang atia an soi zo vele chuan azana zanin an pahni chuan an ro man anga ti tur chuan an thok chuak dun tak nga la zo tein alo soilok to ang chuan lui chu an kalkaya Blackfoot chuan tui han hleu chu nuam ati hle maya kano pan lai min ti hre chuak ati deuh khera chuti lai ve thung chuan zo te chuan tui far khat po akai ve lova zan lai ve lo ni chuan puchu ate in po an thleng ta a zo te chuan Blackfoot a beng bula chuan kalo let le hun min lo nga kang che ati sara chuta a han zuang zoka lei banga chuan a zuang chhota a chuta tang chuan an hung chunga chuan a zuang thale ta a engtia ti le ngal zel tur nge ti ngei toin hlim omna thim deuh laia chuan an chol dewa chutia omlai chuan thil engemoni redeuh sat hi a hria a chuta a beng ripopa sazu pakhat in tur lampa a wak ron nei tum ni om tak chu aman ta der maya heti la hian zo te bi chu arila tram na samai sia chu sazu chu relo te a ai thei mai don chu ania ma se ai pa chuan chu sazu chuan aka ron angin mak ati em mei chuan zo te tong dan dik tak chuan a ron tong ta meya zo te fel khongain i hasiam takha lo tuan ran tir vak hri chu khongain itin seideu te po kha lo fim khur hri te mi tang to te reng hian za omna an nei theu ani ti chu hiam katlan bo lowang ti ka tiame atia zo te chuan ha sazu hian
eng ang za om na nge neya ti in oilo mel tak mai hian azota sazu chuan atam zok chuan kan nei lova ma se kan chung kwa hi Confucius in hnuai Salian kan nia chuwang chuan fin na tam tak chulai atanga kan lo hriat ve wangin ke di chu mi bik deuh kan ni lom kanun na min zo sak chuan kadam chung zongin I thu ka zomanga ani na taka phei chuan isal tlom tak ka niang atia chuta rangzet hian a che thuta atal chuaka ente hei katal chuak to nia ma se ka zo om na hian phuar la ni ang mei hian min la chel bet tlat ani si hi ti chuan tlan chhuah tum na po ka nei lo ania ati deuh zung zunga zo te chuan chu sazu chu a ei chak mawang chuan a chil te puta a hmul te chu a trek deuh chok choka chu sazu chu ei chak te ma se a hnena chuan chu chui ta na tha ang eng po ni se han chin che po chu a tha tho boka a ma se bera chuan heng zo na moi hnai tak tak te hi han chang phut ta che le chuta chuan sazu dik tak le rin om tak ini le ni lo chu ka hre mei dawn a lawm ipu chuan eng ang chaw nge ei thin nang I thau mum tul lain keila ka cher mai sia atia sazu chuan o keini chu tun hnai deuh atang khan kan van nei chho ani ti ka hril mai ang che kan pi le pu te hian helei thau hi an so helei thau hi an so ka lom ti chuan keini point an zar kan lo zo ve ni hi atia zo te chuan ma se hein la hi atlu sop lo chau ani sia chung ei tur te chu eng tin nge an nei na tlin thei zok tin a zot le sazu chuan chu thuru ka nia ma se ke hi I thu hnuaia om tura za omna in min phuar ka ni boka ka hril mai ang che ka pi chuan thil engemoni feiri te thil ti theinang hi neya ati lai chuan zo te chuan thin rim tak hian kan omna tanga ru ka ni kha a bit mu ka kher chuakang hun rem chang ka nei phat chuan a chan mo kha bitil mamo khan ril tramin kan thilo chaw sin kan ina chaw ei tura som an ni hnu loka aron ru sin chu tiang chu zo omna ani thein iringem pusazu ipi thla tu te chu mi thiang hlim an niam a han ti tu a sazu chuan ohoho chu wang chia chu ni chu a chiang tamai alom rang ka chak bitil chu khoi atanga an ni nge ti kalo ngei to thin renga a zola ka zot ngam bok si lova atia zo te chuan zo reng lo tur ma se lo ngai thate thian pasazu so rang ka chak tlero so ka tan mi valak sakla chuan engma boina om lovin ka chhuah zalen nga lang che khoya nge a thuru ki shem ti in a zot nga la sazu chuan hria bangkhi kara da thin rang takin ka valak sak nga lang che ma se chu thil ti theina chu a om to lo hula eng tinge ka dam kho chhuah ve ta kang ei tur van hun alo thlenganga kuddo kan ni mei dona chu ka hlau hle mai atia zo te chuan I hna thaw tha tak hi hre chuak reng mai ro kuddo po ni la zom taka om chu aro pui sin tuna kal ngal ro imi te Confucius ina an kho saka wangin ka ring tlat don che nia I lo le huna heta hian kalo ngak reng atia chuta ama le ma chu in bein a vanena kan hne na alo thleng le don ta tin anui vura minin nga hnuah chuan sazu chu lo le aka a tlero chu aron se beta zo te chu pein a hmul phe hlar chuan atlan bo ta ngala a zo omna chu a hima ma se zo te chu a hlau hle ni amita tang chuan ei a chak zia a hmu theya a pi thil kha hon le thoi kha tumlo pheise a thu tiama hlen lo wang a hlen le lawang ti tu nge soi theyang ni ho thoi a apin a ketli ro pui atanga ei tur tui tak a chhop sak thin te ngak hlel em lo sela ti te angei to ani chuak wak pahnih te chu ni chhuah rual chuan lui chu an thleng phei le ta zo te a hnunga a zuan kai lai chuan blackfoot chuan fim khuro kharo hlu tak kha I theng hil hlawange a toy zong in soi tai la nang hi chu zo te nui sia lelam kan thlen ma chu I hmui kha chip tlatang che atia zo te chuan kalome ma se chu tiang ang thuron chu kama moin ka hrelo tin lo changa ma se le van doi thak tak main vaw kam le lam an nei don tan ta tia chuan
zo te phur lutuk chuan a fin na chu a theih hmil hlau mai vai le khata zo te hnar bul mai a hian sanga hi a ron zuang chho nalh mai a chu thlem na chu ana sange mai an hap thut mai a ka a an zawng chuan a rang kachak beetle chu lui mawngah chuan a tlat a mai a ui chuan thinrim em mai hian kha enge ka hrilh che kha harsa taka kan thil ti zong zong kha a thlawn ta vek ani hi chula i chaw lutuk wang vek le ngal ati chur mai a chuta an pahnih chuan anin ngur tan ta in hmel main hming che tak tak satel sajupui ti te in anin ko tan ta chutia lung oilo le beidong taka lui chu kalsan an tum lai tak chuan utok an thu soite lo hre pha chuan lui monga an ro hlu chu a ron char sak a huam thu a hrila relo te chuan a ron char chhuah sak ta mai a chutianga thil ro pui tak a ron ti saka wang chuan lawm thuan hril mol mola in lampan chuan an hawta anin an vathlen chuan kongka chu alo in kala blackfoot chuan ring tak takin han bau thin ma se api chu kongka a hon tir thei si lo a chung lama chuan na sataka tapri a hriat theia zo te chuan zoi te hian kan pi chu a thin lung ke in a awmani a hnena ka vakalanga ka vati hlimange atia lekha asiam tukver a kwalo oma chuan han zuang vaka ma se kwa chu a tet em awangin aleng lova le atanga blackfoot han zuang chho tur chuan atan chuan a hlama ma boxi chuta hmel lung ngai hmel tak chuan zo te chu a ron hmu ta a fapa chu chuata ni khoshelovin alo muwa riltram wangin alo thi trep to hi lo nia abula chuan anu chuan akut chuar tak chu nuai pain a fapa chu alo soya mi ti oi motalin ron tran pui se tin alo tap chiam mai hi lo nia chuta zo te chuan hei le kapi heta hi itra pha na ro chu ani e kan va chan chuaka karon hol ani hi atia chu mei thai chuan chu beetle mel a han hu vele chuan a hlim em maya zo te chu ala loka apom bet ta hle maya chuta kofapa tuk thuan i thi dan na tang khan lo har fatte van nei na lo thleng le ta e tram na laka kan him le ta e atimol mol maya relote a chuan eitur saber vor chu pe anita heta hian lo ngei to ave mate mei thai le afapa te chuan zo te chu an fakna sa em maya a thlenga te chuan eitur an da khat thur maya ma se pona an ui eitur rim nam rum mai hre chunga lungai takalo ngak tu chu an soitel ve reng lo maya heti chung zong hian zo te fing tak mai chuan rang ka chak beetle an avalak ve let dante an valak let na atang kai ve na lam reng chu a soi ve lova atopa chuan tuk thuan te anei zo hnu chuan zo te chu tukver ko atang chuan a ron zuang chhuaka chuta nui chung hian oi le blackfoot eng ang taka chotam nge min pek ti chu han mu vela thatur kapi chu aro hlu kalak let sak awang khan alom lu tuka eitur po min pe top hlei thei hlei ne male min fakla chu atop thei heklo apoi khop mei nangla iril tram hle sia ko thlera te kalin ru khel tur te vazong ngal la thang atia chutia zana nei lek lova a phatsan na chuan blackfoot a thin chu atirim ta kher mai zo te chu zuan thuta reilo te a chuan a thing hlum ta der maya chuta a thopui ruang bula chuan lungai taka dingin heti hian a thian theinghila zaom na hlo ta chu athita atia chumi zo ko thlera chuan tlan kwalin a chipui te hna chuan zo te in a phat san dan chu a hrila chuti rual chuan a changa zo te ho te nena indo thin turin a hril ngal boka he thil thlenga wang hian blackfoot a thla te chu china a an om emo ramro pui khothlang lama te chuan zo te fa te le tu te nen chuan anin do ta zela ui te chuan huat na sa tak le thuk tak nein an huat na chuan top chin po ani talo ani a top ta